Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan a tak ngeia thil thleng chanchin ngaihnawm maksak leh dangdai tak tak te kan ngaithlo ve thung dawn a ni. Brisna Etnoa khaw pakhat Donja Brisna Montenegro hmun nuam takah chuan an lo tih fo thin tawh angin inmut rei siak an buatsaih a. Darkar 170 ninga chhung mu thei Duda Aksiki chu pakhatna niin world record a siam a ni. Nikum August thla a buatsaih inmut rei siak hi an vawi sawm buatsaihna a ni a, mi thatchhe chawnna tiin fiamthu ang deuha kalpui a ni. Contestant te chu leiah muin tho chhuak lova mu rei thei ber an zawng a ni. Montenegro Public Broadcasting Service sawi danin he an inmut rei siak buatsaiha lawmman dawngtu pakhatna atanga pathumna te hian world record an khum vek a ni. An lawmman inchuh hi US dollar 353 chauh a ni lehnghal. Montenegro Etno Village neitu leh contest huaihawttu Radoji Blagojevic chuan RTCG lam chhinchhiah danin kum hnih hma lama world record an lo siam tawh chu contestant pathum te hian an khum vek a ni, a ti a ni. Sawizamin Blagojevic chuan kum hmasa lama an buatsaihah chuan zunram thiar phal a ni lova, Hemi tum hi chuan darkar riat hnu zelah toilet kal phal sak an nih avangin a awlsam deuh zawk pawh a ni maithei, a ti a ni. Pakhatna, Duda Aksiki chu darkar 170 a mu thei a. Pahnihna, Nikola Boskovic-a hi minute ngaiin a tho hmasa a. Pathumna, Marko Vukovic pawh darkar 150 chhung a mu a ni. Pakhatna nu chuan a harsa ve tak zet a ni. A bik takin zinglam dar thum vela ruah nasa taka rawn sur khan a vawt em em a. Blanket kan thuah chung pawhin ka chhunzawm peih lo hman tep a ni. Taksa te hi a na vek thei nia mawle a ti a ni. Inelna an kalpui mek lai hian inelna buatsaihtu te chuan an lawmman chu US dollar 420 ah an san sak nghe nghe a ni. Khawvelin a nupui neih zat leh a fa neih zat chungchanga inrinsiakna leh inhnialna a awm chho mek karah khawvela pa hausa ber Elon Musk chuan hmeichhia pathum laka atangin fa pakua a neih thu a sawi chiang ta a. Elon hian kum 21 mi a niin fa tir a nei a. The Full Send podcast-ah nau piang ta hniam zel chu khawvelin a hmachhawn thil hlauhawm ber a ti bawk a ni. Podcast-ah hian tun hma lama an sawi chian duh ngai lo leh zawhna a awm pawha a tlan chhiat san thin chu a bun ruak ta chu a ni a. Host pakhatin a fa phir a hmuh tawh thu Chiang fek fawka a sawi hnu phei chuan Elon Musk hian thup buai a tum tawh lo a ni. Siamtuin khawvel luahkhat tura thupek a nei ang deuh chiah. Khawvel mihring lo pun hluai hlauhna leh pawi thei nia ngaih chu ngaihdan dik lo leh zel din thubual mai mai a nih thu uar takin a sawi bawk a ni. Indian pitar kum 20 zet bo tawh social media video pakhata Pakistan-a hmuh chhuah chuan an rama haw hlan nghakhlel takin a awm mek. Hamida Banu-i hian kum 2002 khan Dubai-a chawchhum hna thawk tura an tiamna zuiin a chhuak a, mahse bum niin Pakistan-ah hruai luh a ni ta zawk niin a insawi a. Mumbai-a a chhungte chuan kum 20 zet an zawng tawh a, a tawpah mipa pahnih Indian leh Pakistani pakhat hmangin an inbe pawp thei ta a ni. Inthenawm ram pahnih te hi ram inhal tak niin khawi lam mi ve ve tan pawh inkal pawh a harsa hle a. Banui phei hi chuan a rama haw leh turin pawisa a nei lova, a kal dan tur pawh a hre lo a ni. Kum tam tak chhung a hmuh tawh loh a tu leh fa te hmu leh tura haw erawh a tum a. A tawpah July thla khan social media activist Waliullah Marufan a kawm a, a video hi online in a dah chhuak a ni. Indian chanchinbu mi pakhat Mumbai-a cheng Khalfan Shaikh chuan social media-a amah zuitute hmuh turin a dah chhuak a, heta tang hian Banui chhungte hian an lo hmu ta a ni. Mi pahnihin video hmanga Banui leh a fanu Yasmin Shaikh te inbiak theihna tur an dap sak ta a ni. I dam em min hre thei em kum liam taah khan khawiah nge i awm tiin Yasmin-i hian a nu hi a zawt a ni. Khawiah nge ka awm leh engtin nge ka awm theih min zawt suh, ka ngai lutuk cheu va. Heta awm bak tih theih dang ka nei lo a ni tiin Banui hian a chhang a ni. Marufan a kawmnaah hian Banui hian a pasal thih hnuah fate pali chawm nan harsatna tawk lovin Doha, Qatar, Dubai leh Saudi Arabia-ah chaw chhumin a awm thin tih a sawi. Kum 2002 khan hmeichhe pakhatin Dubai-a thawhna hmuhsak theia insawiin cheng 2000 a dil bawk tih a sawi a. Banuin video-a a sawi dan chuan Dubai-ah hruai lovin Pakistan-a Hyderabad-ah hruai a ni ta zawk a. Thla thum zet ina khung beh niin a insawi bawk a ni. Pakistan-a a awm chhung hian Karachi-a mi pakhat nen inneiin Covid-19 vangin a thihsan zui a. A fahrawn nen an cheng ta mek tih a sawi bawk. Yasmini chuan a nu hi chu tun hmaa ram danga a awm chuan an inbe fo thin a, mahse kum 2002 a a chhuah hnuah erawh a phone ngai ta lo tih sawiin a hnuah a betu agent an be pawp ta tih a sawi a ni. Ani chuan a that thu leh biak an phal loh thu a sawi a, a hnua kan zawh leh dawn chuan a lawm tawh lo a ni, a ti a ni. Marufa hi Karachi-a mosque pakhata imam a ni a, kum 15 kal ta velah a vawikhat nan Banui hi hmuhin an in bulah dawr te a hawng niin a sawi. Naupang kan nih lai atangin ka hmu a, hlim loh hmel takin a awm thin a ti a ni. Marufa hian a social media account hmangin Bangladesh atanga ruk bo te puiin an haw theihna a dap thin a ni. Banui a kawmnaah hian Mumbai-a a chenna leh a fate hming pawh a sawi a ni. Saikan video a theh darh hnuah hian Yasmini fapa Aman chuan a lo hmu a, kum 18 mi hian a pi hi vawi khat mah a la hmu lo va, a nu a hmuh tir chuan Yasmini chuan chiang takin a nu chu a lo hre thei ta a ni. Marufa hian Pakistan-a Indian High Commission hotute biain Banui thil tawn te theh luh a ni tawh a, India-a a haw leh dan tur dap mek a ni a, eng chena rei nge hun a awh dawn erawh hriat a ni lo a ni. Banui chuan a chhungte hmuh leh hlan a nghak hlel hle tawh a, India-a a fate pawhin kum 20 an lo nghah tawh chu an nghak hlel hle tih an sawi bawk a ni. Tuikhawhthla zau ber Iguazu Falls He tuikhawhthla hi a nelawm lo viau awm e. He tuikhawhthla hian lui hi chunglam leh hnuai lamah a then hial a. He tuikhawhthla hian tui tam tak khuapa neiin hman tangkai loin a awm reng thin a. Mahse Itaipu dam an siam hnuah chuan electricity siam nan an hmang ta a ni. He dam hi Paraguay leh Brazil tangkawp ten an sak a ni a. Kum 1991 ah khan an sa zo. A awmna ram hi Brazil leh Argentina ten an inṭawm niin an sawi. July atanga October leh February atanga April ah te tlawh a thlanawm bik ang. Khawvela tuikhawhthla zinga mawi berah chhal a ni hial thin a. Iguazu hi sap tawng chuan Big Water tuilian tihna a ni. He tuikhawhthla zau em em mai leh mawi em em mai hi football ram inhal tak Argentina leh Brazil inrihna a awm a. Tichuan, San Antonio lui nen an infin leh a ni. He tuikhawhthla hi tlang kangin a siam a ni a, tuikhawhthlakna khuar khurum zau ber kan ti dawn nge ruam hi tlang kangin a siam khuar a ni. Hmanlai thawnthuah chuan Pathian chuan hmeichhe hmel tha tak mai Naipi chu nupuia neih a duh a, Naipi hian inneih duh lo mah se tihluihna hmanga neih a tum tho. Naipi hi a bialpa Taroba nen tlanbo an tum ta a, he luiah hian kuta siam lawng hmangin tlanbo an tum a ni. He thu hi Pathianin a lo hriat chuan a thinrim hle mai a, He lui hi a then phawk a, inhmangaih Naipi leh Taroba te hi he khuarah hian an tlak vang vang theihna turin a ti ta a ni. Tichuan Iguazu Falls hi a lo piang ta a, Spanish explorer Cabeza de Vaca chu Rio de la Plata Governor-ah an thlang a. Kum 1941 ah khan expedition neiin ram an la hmuh loh te fanga dai dar an tum a, a vah velna lamah hian Iguazu Falls hi a hmu chhuak ta a. European mi zinga he tuikhawhthla hmu hmasa ber hi a ni. Iguazu Falls hi khawvela tuikhawhthla lian parukna a ni phak a, Niagara Falls hi pangana ni mah se, Iguazu Falls hi a zau zawk a, a sang zawk bawk a ni. He Iguazu Falls hi tuikhawhthla 275 ten an siam a ni a, he tuikhawhthla zingah hian hawrawp European hmang anga awm Devil Throat an tih mai hian mit a la ber awm e. He Devil Throat hi meter 22 a sang niin meter 150 zau a ni bawk a ni. Meter 700 laia sei a ni leh zel a, tuikhawhthla chanve lai hi helai hmunah hian a luang thla a ni. Chu bakah he Devil Throat hi helai tuikhawhthla zingah hi chuan a lar ber bawk. Tuikhawhthla zingah hian 80 chu Argentina ramah luangin 20 hi Brazil ramah a luang thung a. He tuikhawhthla hi ram pahnih te hian an inṭawm a, Iguazu National Park Argentina leh Iguazu National Park Brazil huam chhungah a awm a ni. Hmeichhe naupang kum sarih a nih laia chin hriat loha a bo tawh chu kum 10 dawn a rei a khuangcher bo hnuah zawn hmuh leh a ni a, fa atana lo enkawltuten khawngaihthlak takin nun an lo hman tir a ni. DN Nagar Police atanga thudawn danin he hmeichhe lainawt awm tak hi Pooja Gaut a ni a, Gilbert Hill Area, Andheri-ah a chhungte nen an khawsa thin a, Kama Road, Andheri-a Municipal School-ah zirna a zawm a ni. Mahse, January ni 22 2030 khan Pooja hi an school atanga an chenna in lama a haw chu inthleng lovin a bo a, a nu leh pa ten theihtawpin zawn hna thawk mahse an hmu chhuak zo tawh lo a ni. Police te hnen an thlen hnuah pawh chanchin lawmawm reng hriat tur awm thei lo. Pooja hi girl number 166 tia hriat a ni a, hmeichhe naupang dang bo 65 lai chu hmuh chhuah ni mah se, Pooja bik hi a chanchin leh a awmna reng reng an chhui chhuak thei lo va. Hetih laia Assistant Sub Inspector Rajendra Brosel chu a hna atangin a chawl tawh a, a chhungte pawhin zawn hmuh leh an beisei tawh loh laiin Rajendra Brosel erawh a beidawng ve duh lo thung a ni. Brosel hian a hna a chawlh hnuah pawh he hmeichhe naupang Pooja hi a theihnghilh ngai lo va, a wallet-a thlalak dahin a zawn ruk reng thin thu a sawi a ni. Pooja hi nupa tuak khat Harry D Souza leh Sony te chuan an lo ru bo a lo ni a, fa an neih loh vangin fa tan an enkawl a, Annie tih hming thar an lo pe bawk. Mahse amah ru botute hian a hnuah fa dang an nei leh tak si vangin Pooja dinhmun hi hi a chhiat zual phah a, an fa enkawltu atan hmangin an in bulah awmpui hna an thawh tir a ni. Pooja hian a hnathawhnaah hian a nu leh pa anga a ente chu a hringtu dik tak an nih loh thu a thawhpui hmeichhia hnenah a sawi a, amah enkawltute chuan an tihhreawm thin hle thu a hrilh vek a ni. A thiannu chuan rilhnelhna lian tak neiin Google kal tlangin a zawng ta a. Pooja bo chungchang thuchhuah leh poster te chu a hmuh hnuah a chhungte piak pawh dan ngaihtuah nghalin Pooja hi rei tak hnuah a chhungte nen an inhmu leh thei ta a ni. Fa tan enkawl tura Riboa hreawm taka lo siamtu Harry de Souza leh a nupui Sony te chu man nghalin mihring ruk bo chungchangah leh dik lo taka inchhawrna hmang tein thubuai an siam sak a ni. Hmangaihna hi a mit a del lo va, hmangaihtu mit hi a del thin zawk a lo ni. Hmangaihna hi dik lo zawnga kal palh chuan thil hlauhawm tak a ni thei bawk. Assam-a tleirawl kum 15 leh kaupa chuan a bialpa chu a hmangaih tak zet a ni tih lantir nan a taksa a bialpa HIV positive thisen chu a duhthlanna hmang ngeiin syringe in an inkap lut tih hriat a ni. He tleirawl hi Suwalkuchi khua mi a ni a, A bialpa hi Saddula Hajoa mi a ni thung. An pahnih hian Facebook kaltlanga inhmelhriat an ni a, vawi tam an inbiak hnuah chuan an inkarah hmangaihna leh induhna piangin an inthlah thei tawh lo a ni. Kalinga TV-in a tarlan danin an inkawpna pawh a rei ve thawkhat tawh hle. A bialpa hri vei, HIV positive, thisena inkah luh hma hian kum thum lai an inzui tawh a, a hmangaih takzet a ni tih chu thu mai ni lova lanchhuah tir a duh a ni. Hetiang thila thlak leh mawl tak a chet a lak hma pawh hian a bialpa hi vawi tam tlan dunpui a lo tum tawh tih an sawi a, mahse a chhungten an pawt then leh zel a ni. A chhungten a thil tih hi an hriat hnuah an thinrim hle a, dan anga hma la tura police ah kalin a bialpa lakah thubuai an siam sak bawk. Doctor te chuan tleirawl hi enfiahna an nei mek a, Hajo police ten a mipa hi an man tawh a ni. Social media chanchin a darh chhuah hnu hian tleirawl thil tih hi a at thlak leh dawn tawi lutuk tiin an sawi zui nasa hle a, khuareiah inchhirin a la indawm kun phahna tur a nih thu an hrilh a ni. Tum khat chu scientist rual 70 zet hian project thawh harsa leh buaithlak deuh mai hi an buaipui a, an hna chu khirhkhan hle mah se an hotupa ber chuan a duhtui em avangin tute pawh chu an hnaah chuan an rinawm em em vek a. Tumain an hna chu chawlhsan an tum bik hauh lo va. Nikhat chu an zinga scientist pakhat chu an hotupa hnenah chuan a va kal a. Inthlahrung tak chungin an hotupa hnenah chuan ka pu vawiinah hian ka fate hnenah khawpui chhunga ennawm entirna hmunah kalpui turin ka lo intiam tawh si a. Chuvangin office atang hian tlai dar nga leh chanveah chhuah min phalsak thei ang em tiin a va dil a. An hotupa e pawh chuan remtih lohna em em a lo nei hran lo va. A pawi loh chu Vawiin tlai chu haw hma phal sak i niang tiin a lo hrilh ve mai a. Chu scientist chuan a hna chu ngawrh takin a thawk tan nghal a. Chhun chawlh rei lo chhung tih loh chu a hna chuan a bur char char a, a hna chu a zo dawn hnai tawh tih chuan a sana chu a han en chin a. A lo tlai chhe nasa tawh hle mai a, zan dar rial leh a chanve a lo ri der tawh mai hi a lo ni a. Chu veleh a fate hnena thutiam kha a hrechhuak ta thut mai. An hotupa chu a han zawng nghal vat a, mahse ani pawh chu a lo awm hauh lo mai a, rilru inthiam lo tak chung chuan an in lam pan chuan a haw ta a. Inchhungah chuan boruak duam lo tak a thlen ngei pawh a ring rilru hle mai a, mahse a beisei lo ang deuhin in a thlen chuan a lo reh hle mai a. A fate pawh chu inah chuan an lo awm lo va, a nupui chu an sitting room ah chuan magazine chhiarin a lo thu a, a nupui chuan a lo hauh hrep a ring rilru khawp mai a. Mahse hauh a hnekin a nupui chuan dam tak mai hian, I ril a lo ṭam tawh em? Coffee ka lumsak dawn che nge? I zanriah tur ka lo buatsaih sak zawk dawn che tiin an pa lo haw chu a lo zawt nghal a. Chu pa chu a hrilh hai hle mai a. A nupui hnenah chuan coffee chu a rem chuan ka lo duh ang. Mahse khawnge kan fate hi an awm tiin mak ti deuh mai chuan a nupui chu a han zawt a. A nupui chuan i la hre nange? Vawiin tlai dar nga leh minute 15 khan in hotupa kha kan inah a lo kal a. Naupang ho chu ennawm entirna hmunah chuan a hruai ta hlawm a nih kha tiin a pasal chu a lo hrilh a. Chu thil awmzia chu khatia an hotupa in haw hma phalna a pek hnu khan kha scientist pa hnathawk lai chu chik takin an hotupa khan a lo thli thlai ru reng a. Tlai dar nga a rik tawh pawh khan buai takin a la thawk a ni tih a hmuh khan a hna chu a chawlhsan mai dawn lo a ni tih a hria. Chu pa chuan a fate hnena a lo tiam tawh chu a tih puitlin loh a hlauh avang leh a hnathawh a a rinawm em avangin an hotupa chuan eng emaw tak tihsak tha niin a hria. Chuvangin an inah chuan lo va kalin a fate ho chu ennawm entirna hmunah chuan a lo hruai vek hi a lo ni a. Chutah an hotupa ber chu tu dang ni lovin India in nuclear weapons and missile programme hlawhtling taka an kalpui chhoh theihna tura hma la tu leh sulsutu ber India President hlui Doctor APJ Abdul Kalam-a kha a ni. Khawi lam chhing khual val nge maw ni le? Hmanlai ti tawh mai la kan nu leh pa te hun lai 1950 chho vela thil thleng pakhat hi ngaihnawm ve mai maiah kan hrilh ve ang cheu aw. Nikhat chu khawlum deuh tak ni hian Japan airport ah chuan khualzin mipa pakhat hi a lo thleng ve a. Chu chu 1954 July thla kha a ni. Amah chu Asia leh Europe inrihna lai Turkey leh Iran bawr vel mi Caucasian mi pangngai tak a ang hle a. Mahse eng thil emaw avangin official te chuan he mi hi rinhlelhna deuh an nei ta tlat mai a. A passport an han en dik chuan amah chu Tauret tih ram atanga lo kal a ni tih an hre thei a. Amah chuan thil danglam teh chiam an hmu chhuak lem lo. A lo kalna nia inziak Tauret tih hmingpu ram chu he kan khawvel ram zavah hian khawi laiah mah a awm lo tih mai loh chu. Mahse a passport hi siam chawp mai a nih mel hloh hle a, a aw ri viau a ni. Tiang chuan engkim mai chu a dik thlap mai bawk si. Chuti a nih si chuan he a lo kalna ram hi eng ram leh khawi lai a awm nge ni ta ang? A ni lo leh kan khawvel a mi ni lo khawvel danga mi ram em ni ang? Tichuan le official te pawh mak tiin an hawi hai ta a, chik takin zawhna an zawt ta a. Khawvel map entirin a ram sawi awmna lai chu kawk turin an han tih chuan rang fein Andorra awmna lai bawr vel chu a kawk nghal mai a. Mahse hetah tak hian a ngaihna hre lo leh thinrim takin a awm ta. A chhan chu a ram awmna laiah chuan Tauret ni lovin Andorra a lo inti kuau mai si. Amah hian Andorra chu a hre ngai tlat lo mai a. A ram Tauret chu map ah chuan engvanga awm ve lo nge tih chu a hrethiam lo a ni. A sawi dan chuan map ah chuan Tauret chu a awm ve ngei tur a ni. Kum 10,000 upa a ni tawh a, a ti tlat mai a nih chu. Thuneitute chuan a thil neih an han ensak chuan Europe ram hrang hrang pawisa chi hrang hrang a lo kawl nual a. A passport ah chuan a lo kal tawhna airport tam tak chhinchhiahna stamp a hmaa Tokyo a lo kal tawhna ngei pawh telin a lo awm thluah mai bawk a. He kan khawvelah hian Tauret ram a awm tlat si lo. A va buaithlak teh lulem thuneitute lu a tihai tak zet mai. An tih ngaihna hre lo chuan a chanchin chu an chhui chhuah hma chuan hotel pakhatah hian lo awm rih turin an kalkhum ta ringawt mai a. Pawn lamah vengtu mi pahnih an dah bawk a ni. An chhui chho ta zel a. A thawhna company nia a sawi chuan amah chu an lo hre reng reng lo mai a. A documents kim chang tak te pawh an han entir fe pawhin an hre chuang tlat lo. Tin, room a hauh lawk tawhna hotel nia a sawi enkawltu te pawh chuan amah chu an hre miah lo mai bawk a. Chu mai bakah a insawi anga Tokyo-a sumdawnna a neihpui tur te pawh chu an han zawt a. Anni pawh chuan rinlawk sa ang ngeiin an lu an lo thinsan ringawt mai a ni. Chutiang chu thil awmzia a ni chho ta nuaih mai a. Chu mihringa chuan he kan khawvelah hian ram a nei hauh lo mai a lo ni a. Tin, a mihriat a sawi ve te lah tumahin amah chu an hre ve lo va, a van tla ang maiin ka ui ka ar titu a nei ta lo tawp mai chu a ni si a, a mak kher mai. Heti mek lai hian thil dang a lo thleng leh ta. Engemaw ti hnua an kalkhumna room an han hawn chuan chu pa chu a lawm ta reng reng lo mai a. A awmna room ah hian kalh hnan thlap chunga pawn lama ven tlat reng a ni kan tih tawh kha. Hei hian a ti mak ta tulh tulh mai. A bo daih mai theih dan hi police te pawhin a ngaihna an hre lo ngang mai a. A chhan chu a awmna room hi chhawng sang taka awm a ni a. Chuvangin tukverh a chhuahna chi a ni lo tiin police te chuan thu chu an siam a. Tin, a room ah hian bathlar pawh a awm lo hrim hrim bawk a ni. Tichuan eng mihring nge a nih chiah tih an chhui chhuah hmain a chin hriat lovin a bo ta hmiah mai a, vawiin thlengin hmuh tur awm leh ngai ta lo a ni. Khawi lam mi tak niang maw? Khawvela nawh chi zuar upa ber chu Taiwan pitar te kum 82 mi a ni a. Keini chuan pitar kan ti teh ngawt a, a lo inti pitar lutuk lo pawh a ni mai thei a. Amah mantu police officer Chen Tin Yu chuan he nu te reuh hi a hmel a tha reuhin a pian a dik bawk a, a inchei tak tak chuan kum 70 ang mi ang velin a la lang thei a ni a ti ve tlat. A nula lai phei chuan a hmel thain a tawrhhlelawm ve khawp ang le. Taiwan-ah hian nawhchi zawrh hi danin a khap bur a ni a, mahse chuti teh luaiin a hriamna lam erawh a na lem hlei lo va, ni hnih ni thum bawr vel an hreng ve thin a ni. He nawhchi zuar pitar hi a hna nana na chuan a senior ve tawh khawp mai. Kum 40 zet liam ta atang khan nawhchi hi lo zuarin a lo nawt tlauh tlauh tawh thin a, nawhchi zuar tih takah chi tam tak a nawt chhuak tawh ngei turah ngai ta ila. Heti chung hian pitar te reuh te hian nitin deuh thaw mi sawm atanga mi 20 inkar vel nawh tur a la hmu ve ziah tho. A tlem berah mi 10 vel chu a lo nawt trek thei zel a ni. He pitar te hi kung fu a thiam em tih phei chu kan hre lo va, a thiam thil erawh a roh fu ang tih chu ka ring ve tho va. Mi pakhat a nawh apiangin a tlem berah Taiwan dollar 300 tal a bil ngei ngei thin niin amah mantu officer Chen Tiniu chuan a sawi bawk a ni. Nikhat thil thua mipa mutpui hnem ber world record siamtu chu Lisa Spark, October ni ruk, 1977 apiang hi nikhat thil thua mipa pawl hnem ber nihna a hauh vang mai. Third Annual World Gangbang Championship and Eroticon October ni 16 2004 khan he record hi a siam a. Kan thulakna hian a hmun hming a tarlang chiah lo a ni. Amah hi University of Kentucky atanga Master of Arts degree nei ngat niin tun hma lamah chuan sam siamna saloon-ah a thawk thin a. Tichuan 2003 atang khan porn movie lamah a hming a chher tan a. A kum leh a rawn inher chhuah meuh chuan ni khatah mi 119 in an hawlh rawn a. Tichuan he record maksak tak hi a nei ta a ni. Minute khat leh second 56 dan zela mi pakhat mutpui ang zel a ni a. Amaherawh chu a mal te tein an va englo tihna a ni chuang lo a nia. 2010 khan a hming Lisa Sparks tih tih chu thlak hretin Lisa Spark XXX tiin a indah a. Tunah phei chuan porn star hlawh hnem ber te zinga mi leh mite hriat hlawh ber te zinga mi a ni tawh a. 1995 kum vel khan pasal a lo nei ve tawh a ni awm e. Mi 119 lai mai ni khat chhunga a han dawh theih mai hi thlarau rah a nih phei chu a rinawm hauh lohna chungin dawh thei ve tak chu a ni ringawt mai a ni. Hnampui zawk te hi chu hming than an tum dan te hi a mak dangdai thin ngawt mai. Ni khat chhungin a hun ngai chiah a hmun ngai chiah a huhova sex hmang tam ber record chu Japan in hlawhtling takin an hming thanpui a. Hetah hian mipa 250 leh hmeichhia 250 lai mai an chhu ho suau suau a nih chu mawle. He an record hi World Largest Orgy tiin a hming an phuah a ni. He adult video Grand Prix competition ah hian video production company neitu tam tak chuan chak ber nih tumin tan an la nasa hle mai a. Mahse kan thulakna hian competition a video production company ho hi a tarlang lo tlat mai a, a dang kan zawng peih tawh si lova, a chanchin kan hre thui ta lo tlat mai. Tun tuma thu ngaihnawm leh maksak tak tak kan tarlan theih chu ti zawng hi a ni hri e.